man lai hian lalram nuam le hausa taka lalfel le zaidam em hi a oma chu lal chuan fapa pakhat nein a hming chu I thana ani I thana chuan apa chunin a zaidam hle a fing em bokani an pa fa chuan an ni na te thupin an lalrama an zin kwal thina tum khat chu an ni na thup chunga an lalrama mi puite din mun hrechiang le zwal tura an zin chu lal le a thui hruai te chuan miswal rual hlo om tak hi an tong ta hlol mai chung miswal te chuan an chhia hlo le sipai te chu hrai rui vekin ala har om chun lal le a fapa chu an hual tan ta a erika chuan aril ru in ke chuan ka ma a omte hi ka hne thei nge yang ma se ka pa hian a upat to awangin a hne thei kher lawang a taka ka chet buan chuan din mun hlo om taka ka din tir thei ani phim khur taka chet lak dan tur ka ngai to angai ani an ti rau rawa chutia miswal ten an hual chep lai tak chuan thok le khata doi thiam nu hi alo lang thuta lal chuan rang takin khongai takin min chan chuak sham te rang ka chak le silver iduang zat ka pe ang che alo ti a doi thiam nu chuan in zawai hiang ka chan him thei chewani ma se lomana ero rang ka chak le silver te ka momo lo chung aya chuan lal fapa I thana khan nupuya min nein kabula a cheng turani ati tamaya apa himna chu angai poimo em awangin lal fapa chuan thuthluk na alo siam thwaya doi thiam nu ne na chuan ole kapome alo ti a lal chuan makti takin ka fapa kapom ve theilo heng miswal te beitur hian tharum kalanga to kalom alo ti a ma se a fapa chuan rem ti lovin doi thiam nu thilphu chu ti hlotlin sak anu zo kani doi thiam nu chuan miswal rual te chu vur khona changtir vekin lal le midang zong chu a chan him ta ani chuta an hne na chuan ka thutiam te chu ka ti hlotling ta in hun a in tran ve ta an ti a doi champwal chamin lal fapa nen chuan an bo ta daya chung thil lo mutu te chuan mak an ti in oi harsa an ti hle mai heti lai hian lal fapa le doi thiam nu po chu in pakhat kota an chhuak hlol mai chu in chu tlang pakhat vur ina a khu var luk na hmuna om ani a doi thiam chuan lal fapa I than ka in le lawa ka lo lo ma che ti pa in chunga anin zui lut ta a doi thiam ho hian mihring dang te hi an ti du da in an sal angin an chor thina ma se he nu ve thung hi chuan lal fapa chu adwatin adu sakhle mai mei chem sakin a in ai lum tira dokana cho tuinai tak abot sai boka lal fapa ne na chuan lal fapa kan taksa te ti lumnan thil I ei ang hyang mei kan chem awangin in hi aron lum ve thwayang an ti a lal fapa chuan ei turte en pa chuan atui mel hle mai an ti sapa ti chuan puar takin cho chu an eita ani duatin du sakhle ma se lal fapa chu adu du danin a om thei ti na ani haulo doi thiam nu chuan lal fapa I thana hne na chuan lal fapa he muna hian engpo I ti theyang ma se itlam bau tur ani haulo e taka bungroda khomna a rang ka chak bur so I khoi tur ani lo a hlo om viawania I himnan chu sherengang che ti pa chuan a in ti bau tadaya lal fapa I thana chu thil chik mi le thil engkim hriat chian du mi ani awangin doi thiam nu akal bau nu chuan an in thar chu fankwal atum ta a in chu fangkwalin lemziak moi tak te chu an en kwala moi ati in he in hi doi thiam in po a anglave an ti a ti chuan kal chhun zom le zelin kongkhar hlui to tak pakhat hi a mulol mai rang takin kongkhar chu an honga ma se athil mu te chu mak ati hle mai he pindan chu
doi thiam chen na awa ang ve an ti a thok le khata I thana chu thim cha tak hian ron tuamin vot ati hle boka athim em awangin engma amu fia theilo ani banga mei cher chu abana akuta akhoi ve le ama in aron enga chu chuan I thana chu abul hnai vela thil omte chu chiang takin amu tir thei ani chutia thil a en kwa lai chuan lalfa pa chuan doi thiam ina kal a phal lo na mun kha a thleng ta hlol mai akal na tur en lava a hoi kwal vak lai chuan bur hlui to tak hi asuta hlau mai leya atatur chu akut chuan alo man vata bur an von cha chuan maktak main alo lum venga aril ru chuan he bur hlui to tak hi avan lum nuam ve kamei chempo an rem trep to ang pindan lama kan kin chhawzok te ang ti pa chuan bur chu kengin a pindan lama ale le ta ani pona chuan vur chu surna sa hle ma se chu bur chuan a pindan chu atilum hle a lalfa pa chuan he bur chu nga hian enge omta angle eng thiling nge heti taka lumna ron siam le ti in a chunga om chu a hre chiang chak ta hle mai bur an khuna puan chu dimte in a honga chutia a hon ve le chuan mei hlom te takte hi aron thlok chhuak ta in chu ti eng pupin bur po chu hlui tak ni to lovin rangka chak bura a chang ta nga la zoi moangin chu mei al hlom te takte chu lasi te takte a alo chang ta a asam te chu mei al angin a al hlap mai ani lasi chu rei tak amut thil nu a aron har chhuak le che a ring takin avan nuam em atopa chuan tu emoni ron kalin min chwa zalen ta tangwal hun rei to tak atang khan kalo nga greng to che asin voina he bura tanga min chwa zalen ta hi thil mak ani thil pathum idu du min dila kapenge nge yang che ati a lalfa pa chuan akuta bur moi tak aken chu an ena bur chu doi thiamin khoi mia lo tura ati kha ani ti asheta a abenga chuan doi thiam nu thu soite kha aron rinon on ona pui ati hle mai chuta lasine na chuan kalome tuna tak hi chuan thil du ka nei lo ati a chu lasi chuan mak ati in chutiang mishing du thu sam nei lo chu avoi khat mu na ani lalfa panhe na chuan engma du I nei lo amo ivan dang dai bik ve nangma ang hi tuma kalmulo tuna chuan thudik tak soito ro kati thei ve kania antinon le a chutia anor tak seka chuan lalfa pa chuan aring hlel ta hle mai adu thu sam te chu engma ashil du lava chutia ati zel lawang chuan atopa lasi thin chuan atwar talo thinrim taka in hum ru in meiram huai rap zeta achangta a pindan chu aron sata huama ithana hne na chuan hebu chunga hian rei tak katang to a min chwa zalen awangin thil pathum ka pe thei che a ma se nang hian engting nge ka thil phalna te chu ilo hnol thei chung thil pathum te chu rang takin soila min chwa zalen ro ani lo chuan helai hmuna hian hal che in meiwa pa ka chanti rang che idu chu thlang ro ati a chung thu te chuan lalfa pa chu a thongin a hlau ta hle mai ma se fing takin a hlauna te chu thup bawin pa ngai thei ang berin a omlui tlata mombati hi la in dokana ada a chu meiram huai bula chuan a tha e ka du chu hei hi ani he bati ti eng tur hian meite takte a chang turin ka du che ani ati a churam huai chuan du thu sam mak takani ma se idu tlat si chuan lo en ro le ati a bati a me alte takte a chuan a changta a chu vele lalfa pa chuan tuila in me al chu leihlum atuma ma se chu meite takte chu mit lovin ama ain aron alpor ta zo kani chumi zo a chuan ani na pa ngai ramhuaya chuan aron chang le a lalfa pa hlo cham mel an mu chuan nui vakin
ram huai lal ka ni na angin ka thi thei lo ani ati a lal fa pa chuan mak ati le hle mai ma se chu ram huai chu ama ai khan ate sot ti amu theya chuta ahne na chuan ka du thu sam pani na chu lunglian taka chang turin ka du che ani ati a ram huai nu chuan ole idu apia nga ka inti chang theyang ti in lunglian puya a inti chang ta a lal fa pa chuan banga tu bau lian pui chu la in a thei pato pin a chutang hek heka a to pa chuan a ke som ta nuai mai ma se chung lung noi tin te chu me alte takte te a an changa in zom khom le in ram huai nu a bok chuan an lo chang le ani chu ram huai nu chu ama ai khan ate ta in a chau mel hle a I thana hne na chuan mei al chu ol sam takin a then sang theya ma se mun khata an khom le vek thei ti ishe ve lawem ni atok ta e hun khoral lovin I du thu sam top na ber chu han soi vatla ka ai he bu chu nga hian ve to ro ati a lal fa pa chuan chu ram huai nu thil tum chu a she thiam ta aril ru in a ai o tur zon adu ti na ani mo khang du thu sam pathum mang te khan min lo bum mai ani sobu ra son ama aya tang tur adu ani hi ati a ram huai ne na chuan a tha e ka du thu sam nu nung bera chuan tlereu artui tiat le ka chang turin ka du che ani thil moi tak mu ka du mai chawanya ati a ram huai chuan ol sam lu tuk ti pa chuan lunglu sena a inti chang le a I thana chuan rang takin lunglu chu ala a chu bura chuan athuna bur chu atron phui tadai ani bur chunga tang chuan ram huai chu ron awin min chhuati ro enga tinge min bum le tak ati a chu rang ka chak bur chunga ram huai chu tal chhuatum ni om tak hian bur chu eng pupin nasa takin acheta a ma se anu rei vaklawa chuan ron top thutin bur lui taka achang le ta ani chu pindana bawrak po chu apa ngai le ta chuti rwal chia chuan doi thiam nu po aron langve ta ngala thlivot tak ron kentelin chu pindan chu ativot ta veka I thana hne na chuan khabu chin kha a in hong ni in kalausia a karon hong le ngal vatalom katlai lutuk kalau hle mai ma se maktak mai in khang thil te kha nangma in ilo paltlang theya ani na taka chuan kharam huai kha an chia min lo tu chu ani doi thiam mel chhezeta min chan tira midangte ati na zel to lo nan he bu chunga hian ka bum lu ta a helai ram vot taka hian athil ti theina te a man thei lo nan ka ompui ta ani khang a thlem na te kha I dozo ka ring lawa ma se ifin na te awangin ilo hne vek zok si thulom om deuh chu he ram huai thil ti theina hi na sa takin iti tlem sak ani kan in nei huna ka pek tur che thil pek dang dai tak tak lak khom kalo tum me ka ma se tu na chuan ka chunga kha ram huai an chha te kha achak lo tak em awangin kani na pa ngai a ka kir le thei to e ma se ni chan ve chung chau mishing kani theyang chuna nula mel thatak kani anga zana lo thlenin doi thiam mel chetaka ani lo pon doi thiam mel chetak zan alo thlena nula mel thatak eng angin nge omse minti anti a lai fa pa chuan ani na taka chuan mel thana ringot hi ke en lo ani kanin nei ani chuan kanupui ini angin tu po nila ka mangai via wangche ati a lai fa pa in chung thu a soizo ve le chuan doi thiam chu lo eng phu tin nula mel thazeta alo changta a ama po chuan a ring lovin a taksa te chu an endik le thina chuta lai fa pa chu kwa chotin kalom hle mai I thuthluk na te khan an chia laka min ti zale na ni kalan dan poisa lawa kabula kumkhwa a cheng tur ka hmu ve le kha an chia kha lak bawin a om don ani tuna nangin min ron chwa zale na kalom tak setani ati a lal fa pa chuan
avan ro pui em kanlal ina karwalin lokalin min nei du angem tun trum chu kapa in min hial karing to lo anti a chu nula chuan chu thil chu i du thu samani chuan nial thei kanilave alo ti ve a reilote a lal fapa chuan chu nula chu lal ina ashwai hong ta a ro pui taka in nein lal le lal rama mi pui te pon nasa takin an lo lom puya ti chuan har sana tam tak tong donin atopa chuan lim takin an cheng hauta ani atop ta he channela thuntu te min lo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain min han subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia